Le kan ziaktuten an sawi tak ang khan hei vawiin ni hi inkhawm kan tha hle mai a, hun lawmawm tak kan chang tlang a, a bik takin kein helai hmunah hmun pawimawh leh hun pawimawh dinhmunah duhsakna lawmawm tak mai kan chang a, Pathian leh a kohhran hote duhsakna. Chuvang chuan lawmawm ka ti hle a ni. Umm, vawiina kan thupui tur hi tichian a kan ngaihthlak tak ang khan Thlarau Thianghlimin, Thlarau Thianghlim chuan Isua nihna a puang ti a nia. Ka hriatna a rei deuh tawh a, kar khat mai piah lamah ka hria a, ka inen ka inen a, Thlarau Thianghlimna Lal Isua nihna a puan dan hi ka thiam ang tawk ten kan thlir kual vel thin a, mihringna a puang, ka puang, an puang a tih anga Thlarau Thianghlimina Lal Isua nihna a puan dan hi ka zuk man hlei thei lo va. Tin, chutih laiin kan naupan tet atangin rilruah Thlarau Thianghlim chungchang lo lang a awm a, chu chu Thlarau Thianghlim chu Pathian ai hnuai deuh, Lal Isua ai hnuai deuh nia zuk ngaihna hi kan thandenpui deuh ami aw ka ti a. Vawiin thleng hian Kohhran thenkhat chuan Pa hun, Pathian hun a liam tawh, Lal Isua hun a liam tawh, Tun hi chu Thlarau Thianghlim hun a ni. An han tih te pawh hi a awm theihna lai a awmin ka hria a. Amaherawh chu keini Kohhran erawh chuan chu chu kan rin dan a ni lo va. Kan thurin number pakhatnaah chuan kan hmu a, Pathianah chuan minung pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a. An pathum hian Pathian pakhat an ni a, nihna thuhmun, thil tih theihna leh ropuina intluk an nih thu kan hmu a ni. Chuvang chuan kan sawi tak hmasak ang chi, Pathian a lal ber a, a dawtah a lal Isua lal a, a dawtah Thlarau Thianghlim tiang hawi zawng rilru kha put a awl khawp mai a, a ni lo tih kha kan Kohhran thurin leh kan inkaihhruaina a ni a. Tichuan kan thurin number parukah pawh hian Chiang deuh mai Thlarau Thianghlim chungchang tarlan a nia. Thlarau Thianghlim Pa leh Fapa atanga lo chhuak chuan mihringte chu chhan chhandamna changtu-ah a siam a, an sual zia leh an chung pik zia te a hriat chian tir a, Krista kawng hriatna kawngah an rilru a ti var a, an duhthlanna te chawk thovin Isua Krista chu an Lalpa leh chhandamtua pawm tur a ngenin pawm thei turin a pui a. An mahniah felna rah chi tinreng a thawk chhuak thin tih kan thurin number parukna a awm bawk a, Thlarau Thianghlim chungchang thu. Khatianga kan inbuatsaih chhoh khan ka rilruah chuan Thlarau Thianghlim kan zirlai leh kan thupui ina min tarlan sak hian Lal Isua nihna a puanna lian tak ka hmu lem lo a ni. Amaherawhchu kan han sawi chho vang a, a lo lang chho zel dawn a ni. Tichuan, kan tantu khan Bible chang chhiar tura tarlan a rawn chhiar tawh a, hmun khata mi hi han tarlan ve hrim hrim duhna ka nei a, kan thupui ina a tarlan loh zing ami Rom bung riat chang 26 thu Pathian thu i lo ngaithla ang u. Rom bung riat chang 26 thu. Chutiang bawkin Thlarau chuan kan chak lohna te min pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lo va, nimahsela Thlarau chuan rum sawi hleih thei lovin min tawngtai sak thin. Thlarau chuan rum hleih sawi hleih thei lovin min tawngtai sak thin. Lal Isua neitu Pathian ringtu te chu tawngtai dan tur leh khatiang hre loin chak lo pawh ni la Thlarau Thianghlim chuan min pui thin a ni tih kan ngaithla a ni. Pathianin a thu kan ngaihthlak te kan zah dan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber kan Pathian duh tak van a mi. Vawiinini min pek ropui tak ni dang ang ni lo, kum khata tum khat chauh kan hman thin. Zirtir te zingah leh ringtu hmasa zinga te zinga. Thlarau Thianghlim lo thlen champha kan han hmang hi kan va lawm em? Lawmthu kan hrilh a che. Lalpa vawinia hian i thu kan ngaihthlak atang tein a tharin i mite min pawl la, Thlarau Thianghlim Pa leh Fapa atanga lo chhuak chuan kan nun a tharin min siam that sak sela, siam that ngai te siam tha in thawm ngai te min thawm sak sela, He kan thupui hmang hian i mite tharin min pawl theuh ang che. Lal Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Pentecost ni tih hi chu naupang lai atangin Sunday School ah kan zir a, sawmngana tih a nia, seifiah hmasa lawk ila a that ka ring a. Hei Juda te hian kut pui pawimawh tak tak pathum an nei a, chumi dawta chumi zinga pathum zinga Kalhlet kut dawt chiah hian Pentecost ni kut an hmang thin a ni. Tichuan a kal tur te pawh hi ziaktu pakhatin a ziah danah chuan Jerusalem khawpui leh dai bawr vela kilometre 20 huang chhunga mi puitling hi chu he kut hmang tur hian kal ngei tur a ni tih kha an thupek ni mai awm a ni a. Chutiang chuan an hmang thin a. Tin, hming dang a neih chu chawlhkar kut te pawh an ti thin a ni awm e. Kan sawi ang khan chutianga mipa puitling kal khawm ho chu hun an hmang a, chu kut chu an hmang a. Lal Isua a thih a, a thawh leh a, vana a lawn atanga ni sawmngana kut an hman laiin Jerusalem-ah zirtirte leh Juda ho lo kal khawm ila Pentecost kut an tih lo thlenah khan Pentecost ni Thlarau Thianghlim lo thlenna ni a lo thleng ve ta a ni tih Bible ah Pathian thu ah hian inziak chiah lo mahse chutiang teh erawh chuan chung chu Pentecost kut a lo chhuah dan a ni a. Jerusalem ah hian an fuan khawm tam khawp mai a. Khaw hrang hrang Juda hote tin Juda chauh ni lovin saphun an makpa te Juda sakhua rawn phun Juda sakhua nihna rawn nei ang chi te pawh kha an lo kal khawm thin niin a lang a. He he kut hi he Pentecost ni lo thlenga hi Kohhran ho hian engtik hun atang chiang leh keini hian kan hman tan tih chhui har khawp mai a. Kan chhui kual vel dawn thin a, Synod rorel bu ah te kan han en a, eng eng emaw te kan han en a, ka hmu mai lo va. Amaherawh chu i nilai thupui bo ah bawk hianin kum 20 kal ta bawr vel zet zawt 30 dawn tho ah a lo lang deuh va. Chutah chuanin E programme hi a lo awm ngai lo aniang. 1985 hma lamah kha chuan kan nilai thupui bu hetah hian a lang ngai lo hrim hrim mai a. Tichuan 1985 thupui buah chuan vawinia kan hman ang hian programme hian a rawn lang ta a ni a. Chuvang chuan kan Synod pumpui chuan 1985 atang hian Pentecost ni programme hi kan lo chhinchhiah a ni tih a lang chiang ta. A hma zawng pawn kan lo hmang tawh mai thei a ni. Chuvang chuanin Mizoram Presbyterian Kohhran chauh pawh ni lovin Mizo Synod hnuaia kan Kohhran chuan chutiang chuan kan lo hmang ngei tawh. A ni leh thla kan hman ni chu a hriat loh. Amaherawh chu programme a lo lang erawh chu 1985 ah a lo lang a ni. Tih kha a hmuh chhuah dan a ni a. Tichuan hemi chungchangah ka sawi tawh ang khan mimal a han inbuatsaihna kan neih dana hi hun dang zawng a hei thu te kan sawi ve zeuh zeuh a, kan han inbuatsaih a thiam ang tawk leh theih ang tawkin ka bei a ka bei nasa lutuk a, Lal Agripan Paula i hriatna in a ti a che a ni hetiang deuh hian ka a deuh chhung mai a, ka buai riau mai a, ka sawi fuh lo ang tih ka hlauh mai pawh ni lovin A thu hi ka man lo anga Thlarau Thianghlim thil tih theihna hi thupui nei bik tum nei Lal Isua chanchin tir Thlarau Thianghlim ina a puan chhuah chungchanga hi ka duangin ka zuk bu chhuak thei lo hian ka rilru a ti buai deuh hlek thin a ni a. Amaherawhchu chu engpawh ni se kan sawi tak ang khan. Chutiang mimal a inbuatsaihna pawh chu a enga pawh lo ni sela, Pathianin mal a sawm ang tih ka ring a, ka innghat tawp mai a. Pathianin vawinia hian Kohhran hote tan Thlarau Thianghlim lo thlen ni a hi leh chumi Thlarau Thianghlim lo thleng ila sul hnu a neih Lal Isua Lal a nih thu a puana hi kan sawi chhuak thei turah ngai la thawm e. Hei harhna kan hria a, harhna hi Mizo hian kan chang tam tawh khawp mai a, sangkhat zakua paruk atangin kan chang a, kan kan chang chho va, vawi tam tak vawiin thleng hian Thlarau Thianghlim harhna hian min chen chilh a, chu harhna lo chhuahna chhana chu Thlarau Thianghlim hnathawh a ni tih pawh kan hria a, 2006 kum khan harhna cham vawi zana kan lawm nghe nghe a, keipawh tling lo takin mawhphurtu ah Tang chiah lo bai la, khalai vela che vel zingah khan ka tel a. Tichuan chumi hnu lawkah chu harhna i bawhzui pa te pawh chu a ni ang a, mawhphurhna te kan hotute hnung zui ten kan nei ve lawp lawp a. Kan rilruah chuan Thlarau Thianghlim kan tih hian Mizo rilruah kan ti ang e, ka hmuh dan. Mizo rilruah chuan hlim, lawm, lam. Tawng hriat loh te pawh niang chu chu a lian em em a ni. Chuvang chuan khuang hia kan zai hi engtikah mah hian a reh tawh dawn lo va, hla khuang hia kan sak thin hi a reh tawh dawn lo va, solfa pawh a reh chuang lo vang a. Chuvang chuan harhna kan tiang chi hnual suat chi a ni lo va ni. Chu harhna ina a bulpui ber lo chhuahna chu Thlarau Thianghlim hnathawh atang lo chhuak a ni. Hun kal tawh leh Kohhran hmasa te chanchinah te, Zoram Kohhran chanchinah pawh hian nasa takin he thil hi a lang chiangin ka hria. Sawi tur tam tak a awm a, amaherawh chu chawhnu lama sawi tur te, zan lama sawi tur te, sual kan nih min hriat tir, thutaka min hruai luttu Thlarau Thianghlim te, tin Kohhrana min hruai luttu a nih chungchang te kan la ngaithla dawn a, keimahni subject bik a chauh erawh chu tunah hian kan sawi dawn a ni. Isua nihna Thlarau Thianghlimina a puan chungchanga hi kan sawi dawn a, thupui then hi pathum a awm a. Thlarau Thianghlim chuan Isu chu Lal leh Chhandamtu, aw, Lal leh Krista a nih thu a puang tih a ni a. Thihna hne tho leh chu Pathian remruat mak tak a ni tih a ni leh a. Tin, a tawh berah chuan Lal leh Chhandamtu Isua Krista chu mi zawng zawngin chibai an buk tur a ni tih kha a ni ta a ni. Ka sawi tak ang khan kan rilruah chuan Pentecost ni kan han ti a, Thlarau Thianghlim kan tih hian hlim, lawm, lam, harhna nasa takin harhna hmasa atangin a keng chho va, a dik a ni. Amaherawh chu chumi piah lam chu a lo la tam khawp mai a, sawi tur tam tak awm a ni. He harhna in a ken tel a chu sual sim harhna te, a. Thil fel lo, thil fel thlak thlenga tur atan te a ni. Tin, ka rilru helaia lian tel em em maia chu Jeremia bung bungkhat chang sawmthuah hian i a lo lang a. Keimahni Kohhran ho te, tin kan ram te pawh, kan khawtlang te pawh a a nih ka ring tho va, i siam that ngai a hiat tam a. Chu siam thatna hna thawk tur chuan Thlarau Thianghlim hnathawh a ngai a ni. Ngai rawh, i ka ka thu te ka dah ta. Zarima hnenah Lalpa Pathian thusawi enteh hnamte leh Lalram chungah te, pawt chhuak tur te, thiat tur te, tichhe tur te, paih chhuak tur te, siam tha tur te, tung ding leh turin a ti he Thlarau Thianghlim puihna leh Thlarau Thianghlim hruaina atanga chang tur kan nia chu chu zau deuhin a sawi theiin ka hria kha kha kan zep tel lawk a ni. Tichuan Thlarau Thianghlim chu eng nge ni? Han ti ila, tunge maw ni le Thlarau Thianghlim hi le? Nichina ka sawi tawh a, Thurin number pathumnaah chuan Pathiana minung pathum zinga mi a ni tih thu kan sawi a. Tichuan, chu chauh a ni lova, Thurin paruknaah pawh chiang takin nichinah kan tarlang tawh a. Misual kan nih min hriattirtu, nunna kan neih theihna tur leh chhanhima kan awm theihna tura thutaka min hruai luttu a nih chungchang te, tin misual kan nia kan chukpik zia te min hriatchhian tirtu, sim thei tura min puitu khatiang ang thil hrang hrang kha he Thlarau Thianghlim hi a ni tih kan hria a. Thlarau Thianghlim chu a han inzawt ta ila nu ho zingah te pawh pa ho zingah te pawh hian sawifiah harsa viau a ni. Amah erawh chu Pathian a ni tih ka sawi duh. Chu chu kan thurin pawn min hrilh dan a ni. Minung Pathian a pakhat a ni. Hei tawngtaina te pawh kan chham thin a, Lalpa Isu aw Thlarau Thianghlim kan ti thin a, chuvang chuan Thlarau Thianghlim nihna hi Pathian a ni tih hi a tawi thei ang berin han sawi mai la a that ka ring a. Tin, Thuthlung Tharah chuan Thlarau Thianghlim hi chenchilhtu, tin min tichaktu leh min thlamuantu a nih thu kan hmu a. Thuthlung hluiah chuan chutiang em emin a lang lem lo va, Psalm 51 chang 11 ah te, tin Isaiah bung 63 chang 11 ah khan a rawn lang a, tah chuan Thlarau Thianghlim tih a awm a ni. Chulaiah chuan Thuthlung hlui hunah chuan mithiamtena an ziah dan leh an sawi danah chuan Pathian thu zirnaah chuan, Chenchilhtu chu ni lova, ama erawh chu uap tlattu a ni a. Thlarau Thianghlim chu thutlung hlui hunah chuan uap tlattu, enkawltu, vengtu nih thu kan hmu a ni. Tichuan vawinia hian ti hian an sawi tel a, kan thupui pakhatna then behchhanin Thlarau Thianghlim chuan Lal leh Krista a nih thu Lal Isua dinhmunah a puang tih kan hria a. Tirhkohte thiltih bung sawm, bung hnih chang khat atang khan a tawp thleng mai kha chulaia a puan chungchang kan tan tuna a chhiar kha a lo lang ta a ni. Tichuan, helai thu hi sawi thur tam tak awm thei awmin ka hria a, amar chu tih hian a tawi zawngin sawi ila. Juda sakhua vuantute helaia mi hi an nih deuh vek avangin i ti ang. Lal Isua zirtirna leh a hnung zui dan pawh kha a tam zawkin an hre lo turah a ngai la. Chutih lai erawh chuan zirtirte kaihhruaina in chu Thlarau Thianghlim lo dawng lo thlenga chu an dawng sawng a kan ti ang e. Pentecost ni a lo thleng a, kut an han hmang ta chutih lai tak chuan an zaina hmun khatah kut an hmanga an awm khawm vek laiin chu Thlarau Thianghlim chu a lo thleng ta a. Thawk leh khatah van ata thlipui ri lo thleng ta phut a, chu chuan an thutna in chu a ti khat ta vek a, tin lei te amah insiam darin mei angin an hnenah lo inlar ta a, tin chuan chu Thlarau Thianghlim chu an chungah chuang theuh a, tichuan an zan Thlarau Thianghlimin an lo khat ta tih kan hmu a ni. An zan Thlarau Thianghlim an lo khat ta a, khalai kalkhawm kha a hnam kan chhui a, a khua a ram te pawh kan chhui tel tho a, tawng in hre tawn lem lo te pawh an ni. Khatih hun lai khan amaherawh chu tawng in hre tawn lo pawh ni sela, Thlarau Thianghlim avangin tawng chi hrang hrang a tawng kha an in hre tawn vek a ni tih hian a mak khawp mai. Mahnia mi pakhatin A sawi a, a hmanni a tila rei deuh hlek tawh a. Tawng hriat lohna ram a awm a, mahse Thlarau Thianghlim a thaw avanga a hriat thu a sawi a ni. China rama missionary pakhat Mizo zingah pawh chutiang sawi chuan lam a ni. Thlarauin a puihna atang chuan engkim mai tih theih a lo ni tih kan hmu a ni. Tichuan, kan sawi ang khan chutianga mi tam tak fuan khawm zingah chutiang a lo thlen takah chuan thenkhat chuan an ngaihdan te pawh a ni lo maithei. A wine thar an rui a nih hi han ti tawk te pawh kha an chet ziah khan an tawng luai luai ni ber awm a nia tawng hriat loh hi hei keini ho tawng hriat loh chu a inang lo te ru an ni chu an tawng hriat loh kha an inhre tawn vek a danglam em em chu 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 a lo nia chu lai te chu kan duh tawk mai ang a. Tichuan he thuah hian Lal Isua nihna engah nge Thlarau Thianghlim in engtin nge puan ta kan ti thei awm e. Kha thil avang khan hriat thiam lo an mang ang kha an lungngai a, an beidawng a. He laia kan chhiar zel dan chuan Peter khan thu a sawi ta, Lal Isua dinhmun zawng zawng Juda hoten an phiar a, an tih duh dah a, tin Chu Pathian nunga ngei mai kha Pathian thuin a lo sawi lawk ang a, man tira a awm a, tin thihna phuar, thihna avanga phuar awm a, i a lo thih tira Maros Cross atanga khen beh a nih hnu pawh a than atanga a thawh leh dan atangin a bula thum atangin an sawi takah chuan mipui tam tak khan lo harh tar ta a ni. Ziaktu pakhat chuan tian a sawi a ni, a dikin ka ring a. Kha laia ringtu lo kal khawm, khang tel lem lo lo kal khawm kha 20 bawr vel an ni a. Amaherawh chu he Thlarau Thianghlim lo thlen avang hian mi sang thumin an pung a ni a ti. Khatiang leh chuan an tam ngawt ang, 400 leh 200 bawr vel tihna a ni. Chutianga Peterana an hnena a sawi chu an nihna zawng zawng dik lo leh fel lo te sima sual ngaihdam nana Isua Krista hminga baptisma an chan khan an ni pawh khan an rilru chhun anga lo na kha a lo dup a tih danglam a lo in ta a ni. Heng zawng zawng hi kan han ngaihtuah ila, Lal Isua nihna, Lal Isua nihna leh a dinhmuna kha Thlarau Thianghlim hnathawh vangin puan chhuah a lo ni ta a ni. Chuvang chuan vawinia hian mahni in inthen ang aw, a tawp lam atan chuan i ti teh ang. Mahni inthen in theuh ta ila, Lal Isua thihna leh a thawh lehna leh he harhna sual inhriatna thutaka min hruai lutu Thlarau Thianghlim avanga nei kan awm tawh em? Chutianga hei chu ka ti lovang. Hetah ni mi a sawi ang khan ka hma te mi ten ti mahse kei chuan ka ti ve lo ang tih dinhmunah khan kan ding tawh em? Aw na sualah sum leh pai ni mai thei, duham na sualah ka tang te hian chu nunna chu vawiin hian Kohhran ho te kan inen ve na tur niin a lang a ni. Tichuan kan Lalpa Isua Krista chu thihna hne a tho leh chu Pathian remruat mak tak a lo thleng a, chu a remruat mak tak chu a mi a mithlan Israel te zingah a lo thleng a, vawinia keini Thangthar Kohhran ho zingah pawh a lo tel ta a ni. Kan thutang kawmna tur atana thupui Lal leh Chhandamtu Isua Krista chu mi zawng zawngin chibai an buk tur a ni. Kan thutawp nana han sawi kai leh ka duh. A pawimawh khawp mai. Sawi tur tam tak awm avang a tam lutuk a. Chumi hma kan sawi leh tur chu Lal Isua'n thlamuantu Thlarau Thianghlim a lo theih hnunah thil tih theihna la nei ang tia chanchin tha zawn a ziah bung 14, 15, 16 ah te tiin tirhkoh thil til tih bung khat chang riat velah Thlarau Thianghlim lo thlen hunah in inchunga lo thlen hunah thil tih theihna an la neih tur thu leh Jerusalem khua chauh ni lo Samari ram leh Judai ram khaw tinah te ama chanchin puan a lo nih tur kha Thlarau Thianghlim anga puan chhuah a lo ni. Vawinia pawh hian unau duh tak teh u ti hian i ngaihtuah teh ang. Lal Isua nihna kha puan chhuah a lo ni tawh thin. Amah pawn a zirtirte hmangin a hrilh a mipuite thu ten a zirtir a ni. Amaherawhchu chu awi tuan tam lem lo a ni maithei. Amaherawh chu Thlamuantu Thlarau Thianghlim Pa in mi pe, ka awm lo, ka awm tawh lo hnu lo thleng tur a tia kha an nghak tlat a ni. Vawinia pawhin a pawimawh ta em em mai a ka hriat chu lim kan duh ti ru, lam kan duh ti ru, harh kan duh ti ru, harh kan duh a, hlim kan duh a, chuti ngawt chuan kan a chang a chan thei lo. Zirtirte nun, ringtu hmasa te nun hi an tiang. Lal Isua thutiam a sawi a kha beidawng livin an nghak tlat. A va lo thleng har tawh em? Engtikah a lo thlen ang tih kha an sawi lem lo. Bible ah kan hmu lem lo. Mahse Lalpa thutiam, Lal Isua thutiam, Jerusalem khua chhuahsan chu Pa thutiam ka sawi kha tia nghak tlat tur an lo nghah that chuan chu chu bung khatah kan hmu. Tirhkut te thil tih bung khatah. Bung hniah chuan an nghah tlatna boruak chu Khatih lai Juda hnam zawng zawngin a kut ropui tak Pentecost kut an kan a lo thlen ni a, anmahni zirtir hote zingah leh ringtu hmasa zingah leh ring lote pawh an la ni ve ang, Juda ring lote pawh an awm a ni, a lo thleng ta. Ngha peihna, tuar peihna, hua thahnem ngaihna thinlung nena kan beih a lo ngai ta. Chuvang chuan Lal Isua Krista chu mi zawng zawng chibai kan buk turin kan tih hian ka pi, ka pu, nang engtin a chibai buk ang ti ta la inzawt ila han inchhang teh u. Lal Isua Krista khawvel chhandamtu vawiini Pentecost nia kan thupuia chibai kan buk ve dan tur, amah ringa chibai kan buk ve dan tur i ngaihtuah teh ang. Eng zawng nge kan buk ang? Thil tam tak awm thei. Amar chu thil pahnih thum lek ka sawi duh. A hmasa berah chuan ti tak zeta Zona zia bung 14 kan hmuh ang, bung li kan hmuh ang khan thlarau leh ti tak zeta chibai buk tu tur Lal Isuana Zona kha a duh zawng ti tura kan rilru kan buatsaih a. Kan rilru heti zawnga kal a kha heti zawnga kan kal a ngai tawh a, rilru danglam kan put a ngai phawt. Ti tak zeta chibai kan buk dawn chuan tin chu lo leh ah chuan awna te, itna te, chakna te, thil sual tha lo tam tak a duh loh zawng kan tih kha amah avangin kan sim ang. Sim thei tura min pui tur chu he Thlarau Thianghlim hi a ni. Chu nun ngei chu vawiin hian kan tan kan hma theuhah, keimahni theuhah hunin a rawn awm ta a ni a. Chu dinhmuna chu vawiin niah hian sawi tur tam tak ngaihtuah chhunzawm tur pawh a awm awm e. Chuvang chuan englai pawh vawiin niah hian kan zingah Pathian a awm lo tiru. A takin kan mitin kan hmu thei lo, Lal Isua pawh kan hmu thei lo, Thlarau Thianghlim pawh kan hmu thei lo. Mahse Lal Isua'n min tiama chu kan hnenah Thlarauin a awm dawn a, min chenchilh dawn a, min uap dawn a, min veng dawn a, min enkawltu min enkawl dawn a tih a sawi zawng zawng a kha vawiin hian kan hnenah a awm mek a ni. Vawiin hian hemi rap rah pelhna tur kawng hi kan khawvel tunlai khawvel kan hun hman an va tam em? Inngaihtuah a theuh ila, a chang chuan Pathian thu duhtuina leh Pathian thahnem ngaihna uluk lutuk avang hian kan hun tawp kan han hmang a, thlamuan thlak takin kan inthlah liam thin. Ka ngaih hi that lo chang a tam ve mai. Mi thenkhatin Pastor te upa te hian in vanram in vui kai ngawt a han tih te hi an tia fiamthu ti tak chu a fiamthu chu ni na. Kan beisei leh kan inghahna chu a tawpah chuan Pathian a intho tho. Vawinia hian Pentecost ni kumina kan hman tan atang an ho u. Lal Isua nihna Thlarau Thianghlimin min hriat tir atang hian Kohhranah theihpat tawpin thahnem ngai ang. Thawhlawm thawi chu sawi pawh ngaiin ka hre lo. A kan thawh tha em em in ka hria. A kan bial chhungah pawh thawh tha ber kan ni. Mahse sawi hnawm chi a ni lova. I thawh tlem tawh tih chi ni lo. Zual zelin kan thaw ang. Kan belh duh chu hei ni kan thupui hmawr bawkna leh a piah hreta kan sawi kai duh chu. Kohhrana thahnem ngaihna leh Kohhrana tih tak takna thlarau leh tih tak zetin Lal Isua'n chibai buk tur a nih a tih ang khan thahnem ngaihna leh tih tak zetna hi a van pawimawh em? A langa mawi hnai taka changkang taka tunlai taka chet hi ni lo. Chapona hi Sunday School puitlingah chawlhni hmasa lawkah enlawkna kan zir a. Kan Pathian thu hian sual huatna tam, sual huat tam tak a ni. Chumi zingah chuan sum leh aw chapona rilru hi a pawi lutuk. Chu chuan mi midangte thinlung a pawh thei lo. Midangten ngaihdan an nei, hmuh dan an nei, a pawi ka ti thin. Kei hi ka chapo thin em aw te hi ka ti. A ka chapo lo viau te in ka inhria. Mahse mi chuan chapo te pawh min ngai anga te ka tih chang awm a ni. Vawiin siam that tur keimahni ah a va tam em. Chu siam tha tur chuan kan duhna kha Pathian hnenah kan thlen ang. Chu Lalpa hnena kan thlen chu Thlarau Thianghlimin a takin min rawn hlawhtlin tir ang tih hi a chiangin ka hria. Chu nun nei thar tur chuan ho mite, milian danglam chuang lo a tute pawh Kan inlainat, kan inhmangaih a taka kan tih lan hi kawng hrang hrang sawi tur a tam mai. Tan thar ila ang u vawiin ni Pentecost ni kan hmanah hian he thil hian min cho va, min beisei a min ngen tih te pawh hi ring ila va tha em tih kha vawiin niah hian kan thusawi theih ni sela Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Hla tlan chak ka nei tam mai amaherawh chu kan hruaitu kutah ka dah zawk ang a, he thil ka inbuatsaih lai a ka rilru lang pakhat han sawi leh zeuh ka duh a, number 311 ah khan Aw Lalpa kan chungah hian Pentecost ni thlen langin i van malsawmna kan ngai min ti harh turin tih awm a ni. Kan naupang lai hian kan sa at at thin. Aw Lalpa, kan chungah hian Pentecost ni thlen langin i van malsawmna kan ngai min ti harh turin vawiinah hian Thlarau Thianghlim nunna ber awm dan danglam tirtu tur i van ram hmu ve thlakah zaidamin min thlen ve la. Helai thui sawi tur a tam mai te ru. Vawiinah hian he Pentecost ni kan hman a Lal Isua nihna Thlarau Thianghlim a puan chhuah hian kan nihna puan chhuah ve tlaka kan nun kan inbuatsaih thar ngai a. Chutiang atar chuan lei mihring nung dam la awmte kohhran ringtu inpawlkhawmte hian tih tur duty kan va ngah em? Inngaihtlawmna nen, thunuairawlna nen, midangte tana malsawmna nih kan ti thei vek. Chutiangah chuan tan thar i la zel ang u.